Thil mak lor khom episode 47 Thil Kleng mak Palina Luther McCarthy eng Luther McCarthy chu palian tak fidruk lein churuk ni in professional boxer ni turin avoi khatnan January ni sari sang kha chukwa som pakhat khan kum som pariat mi lek ni in bul atana avoi khat in hekna hian atumpui Wat Adams chu round ni leka knock out ngal der maya te chuan alar chhonghal viau maya akum le atangin a hminga liut tin an phua saka atuma piang chu olsam takin a hne chho zela hetiang khopa che that chho wangin championship title chu tir ve turin kumtharni sangkha jakwa som pathum khan hun siam sakani a heta hian world heavyweight champion nilai Al Parzer nen anin tuma hemi tumpo hian McCarthy chuan Al Parzer chu hnein champion belt alak sakani boxing khovela chuan a hming aro pui chhota hle maya mi pui chuan heng hun laia boxer ro pui berang hiala an ngai Jack Johnson midum boxer ro pui tak mai nena in neck en an chak to hlea ma se he hun hi a thleng talo ani Jack Johnson nena anin neck ma hian liuta hian a title chu Arthur Pelkey laka hum him turin anin neck le phota anin neck ma hian anin neck na hmuna pastor chu som ni in ani hian heti hian thu a soi ma sa a kan biakin dar leina man tur min tumpui don ti kalo sia he in thil ti ro pui takawang hian vanrama mun thatak in nei pha nge yang ti karing pathian le khabua in thil ti that thu achuang nge yang ale khabua hian kan lan that angai reng ani van lam referee hian eng tiklai po in min ko ho thut thei reng mai sia tin a soi ani ti chuan an han in nek chu first round na azo ta der maya an soidan chuan pelke an nalo tak mai hian a om bora a nek fu chu McCarthy chu atlu nok maya ti chuan referee chuan an chiar lau lawa McCarthy chu a che chang ta der lo mai ani ti chuan referee chuan thil diklawa ti hria in man mo takin medical lam chu a ko wata ma se thei top an chuan hu pon minute riat nuwa McCarthy thi thu an puang ta ani hemi chuma anin hneka hian Artharan a hnek fuwa atluk laia referee na a chiar lai tak hian he in hnek en tu mi pui sang ruk chuang chuan thil mak tak mai an hmu ani in hnek en tu ta chuan thil eng danglam tak mai hian McCarthy hi aron chhun ti chiang takin an hmu theia ti chuan referee na account zo chia hian eng chu a re le ta dai mai ani an ti he eng hian McCarthy a taksa chan vevel aron en an ti he thalak hi a om chhun alo ni ta a thalak om chhun po hian in hial na siam na saviawa then khat chuan he eng hi siam chapani an ringa a thalak po hi chiang takin a original nge ani ti proof na a om chi alo amai ro chu thalak chu thudang ni se he in hnek en tu mi sangruk chuang chuan he eng hi an hutlat maya then khat chuan McCarthy hian anin hnek ma lok hian sakor chunga chuangin alo che suala hemi hian a taksalama har sadna alo nei sa ani yang te an tia ai nga po chu ni se he eng mak tak mai hi heti zat hian an hmu chuan eng chu atak ngei ni na langa McCarthy hi vana hruai chhoin om ani mayangem ti chu zona lian tak ani tareng ani pathumna phir danglam June and Jennifer Gibbons te unaw hi Eden Yemena piang an ni a an pian hu hian no pangte an ni atang hian engam danglam na riau an nei ti an hu chuak nga la ti chuan Wales a pemin heta hian an mi zamak tak an hre chuak chiang chhota ni pakhata chuan an mi zamak tak hi he huna midum chung kom chun an i wang te po ani deuh mai theya ma se hei chau hi ani lo ti chiang viau an unaw hian an tong du mi alwa hostel shana anom tum phei chuan an panhi hian eng ma ti du lovin anom na chuan an tom char top mai ni ti chuan an unawa anom dun tir le chuan an zia le deuh maya ma se heti po hian mi bula om ngai lovin midang an bengai lova thian po an kom ngai lo ani chuti rol chuan talente an nei thaphiana an no te lem ne na lem an han chan pui te chu a hmu nom thama tin an diary a hian thui tak an ziak na sa thin hleya an thil zia te chu novel anga chhuwa tham te ani thina ma se an zia du dan zong hi zamo lam thil te rap thak taka chet na te tharum tho na lam te ani tlak thung ani tleirol an han ni chho chuan an zia chu tle min a pa ngai chho dewa midang po an han po ve dewa amaro chu an zia chu thalo lam hlir hi ani ringot maya zuin te drugs khoi te le ruk te thlengin thil thalo an tia an mani chunga po an cherap thlak thei hle a
in tha te hial an tum thina Jennifer hian June hi re hlum matum to a tin June zok hian Jennifer hi tui hak hlum tir atum to bok an zia chu a boro chhozela dor pakhat an hala tin school pakhat hal le an tum bok ani hemi hal le an tum tum hian man ni in Broadmoor Hospital Rilrulam Hospital Berkshire England a chuan an da taringot mai ni kumsom pali lai hemi hospital a hian omin he hospital zai pola te an tang ta hiala anu naw chanchin hi alar chhozela journalist pakhat Marjorie Wallace chuan an pahnih chanchin hi zirchiang in a kom chawa ti chuan an ni po chuan an ring chho hle a heta hian Wallace chuan an diary te uluk taka a zirhnu hian an u naw hian thil dang vak ni lovin laran du hle wanga hetianga om ni in angaya an zemak le rap thlak tak te chu mi nan hriat zaw theina tura che ni na soyani kumsa kha zakwa songkwa pathum khan an that chhole zual thei be sein anom na chu son ni se tin rel ani a heta hian Wallace chuan an u naw chu muin an hlim viau arin lain Jennifer izokina athil soi chuan an bar khai hle mai Jennifer chuan Wallace bula chuan kathi angai don ani tin a soi ringot maya Wallace chuan engwaka ngai sak du lo luin anui liam pui ta ringota ma se nui liam pui ngot chi ani lo ti chiang turin Jennifer chuan kan u naw hian thu kan titlu fel to keima kathi angai ani tin ron soi le ani ti chuan an u naw chuan Caswell Clinic Walesa an u naw an dale hnu chuan Jennifer Gibbons chu chan po om lo hian ni khuwa a hreta lo ringot maya chan an tum viau chung po chuan ti ngai na om lovin athi zui tamai ani athi chan po hi lungphu chol ti bak chu soitur vak po om lo ani heta hian a taksa te chu autopsy nein drugs le thil hlawm engma ti anei lo ti an chiana hetia thi thut mai hi amak an ti hle nge ani ti chuan Wallace chuan a phir pui nu June Gibbons chu vatloin June chuan Wallace bula chuan thil mak tak alo soi le ta a tuna chuan ka zalen tange nge e Jenniferin katan anun a hlan ta alo ti le ringot mai ni ti chuan Jennifer chuan a chung te chu fin le in nun pa ngai takin anung chhota a azia po pa ngai chawin an khomi te poin an pom ta a thatakin an cheng ho thei ta ani pani na kutla Francis Levy chu kang thel tu a hnatlin tak mai a thok thin ani a hna tuya a thok rima a tho pui te poin an ngai na hle ani tho pui anuam hle a engtik lai poin a hlim hmel mu thei ani a mase kum sang kha zakwa som hi pali April ni som paria ta chuan Francis a tho pui te chuan azia in thlak thut chuan hreta a thok le khata chuan anui hmel chu re in hriat phak mangsi lawa phun deuh bul chung chuan an thona hmun Chicago Fire Department a andar thalang lian pui mai chu anot fai suwa heta hian a thian te po chu en mi alovin tu ma po abelo ani ti chuan maktak mai chuan Levy chuan a thian te bula chuan thudeng khong tak aron soi chuak ta a voina hian ka thidon tatin ka hria aron tiringot mai ani chutia a soi zo hnu lok chuan an phone aron ri a an department atanga hlang reng taka chuan in kanga om thu anon report a ti chuan engma po soi chun zom han lo chuan man hmo takin an tlan phei ngal ta ni reilo te a chuan in kang mun chu thlengin Francis Levy le athian te chuan engtin nge building ami te an chan chhuwa dan tur te rail felin an phengal chara tluang taka chan chhuwa hna an tho mek lai chuan akang chu ron zual thutin in chung aron chim ta thut maya mitam tak achila Levy po achil zinga atelta ani ama alo soyang nge khan Levy chu hemini hian athita tak ani atu ka chuan hreom ti tak le lung chetak chuan a tho pui te chu an department a chuan an kal khoma heta hian thil mak dang lam tak mai an huta ani an office dar thalanga chuan kutla hi chiang takin alo lang kal maya he dar thalang hi amania Francis Levy in zedang lam tak maya ati fai nge kha ani ti an thachok ngala ti chuan hetia mi thi to kutla reng chu thalo ti in vati re an tuma ma se mak tak mai chuan chu kutla chu are du reng talo mai ni ti chuan he kutla hi re mi alawin akum akai bet tatlat maya damdoi sang te manga ti re an tum point are thei mi alawani maktia an soi lai chuan kum sang kha chakwa somli pali khan chanchin bu sem no pang hian a chanchin bu chu tuk vera ron vorin chu dar thalanga chuan ron vur fu pala ti chuan dar thalang chu ake tavek maya he chanchin mak tak phi mu tur aum talo ani
pakhat na polok phir te chung chang hi piang non le na a om ti chiang tu nia soi ani thina anu le pa hi John le Florence Pollock an ni a Hexham England a cheng an ni an pian ma hian fanu pani Joanna kum som pakhat le Jacqueline kum rukmi an neya meininga sangkha zakwa somnga pasari khan an fa te hi car accident a an thi hlau maya anu pa hian an tuar hle ani vanei thak takina kum le maya chuan Florence chu arai le hlau maya ti chuan phir du om tak mai chu October nili sangkha zakwa somnga pariata khan anei ani Gillian le Jennifer te hi identical twins an ni a ma se Jennifer hian aron pian hian kutchuk chu akonga aneya chu kutchuk chu Jacqueline kutchuk nei na nen ai nang chia tin a chala hian ser aron nei boka chu po chu Jacqueline ser nei nen ai nang chi an ti le bokani phir te hi thathum an in an chung kwa hian Hurley Bay ya an pema ti chuan kum hi aliam tia chuan maktak mai in he phir te hian an u thita te khal thin toys te chu an ngen ta tlat maya chu toys ho te la chu a hmain an lop ngai reng bok si lawani hun enga mo hnu chuan Hexham khuwa chuan an let le a heta hian heng phir te hian helai mun thil sang an u thita te hriat tur chau te chu an ron soi chuak ta zut mai ani o me hemitum hian an motor mu chu hlau em main an tre chiam maya motor hian min ti hlum don tin an au vak mai ani o me kum nga an tlin chuan heng an thil hriat te chu are devin nun pa ngai takin an nung chhole ta ani hemi te chanchin hi Dr. Ian Stevenson beng athenga Dr. Ian hi psychologist ni in no pang chunga piangnon le na chungchang vel hi alozir na sa hle maya kum sang kha jakwa somriat pasari khan le khabu Children Who Remembered Previous Life A Question of Reincarnation no pang an nun masahriate pianon le na hi aum theyem ti azia kani heta hian piang non le nia ngai khei som pali lai azira polok phir te po hi azir tel ani Dr. Ian hian kum som li lai pianon le na chungchang hi azira hemi chung hian khei sang khat chuang azir ni in chut ani atam ber chu Asian lam rama ani a heng huna hian pianon le na hi an ring na sa hle a tin no pang azir na sa chan ber pakhat chu an rilru ala thiang hlima dot an soi ngai lem lo ati ani nang nge ngai dan le pianon le na hi aum thei tak takin iringem comment lama ron soi vero le lor kho mi lo thlir awangin lom thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don nia